Hrumcheva leh Chalhnawka te chuan an thlen chinah khua an chuan uluk thei hle a. Tunah hian Lalphungvuta khua Bualtlang khaw dai maiah an kai tawh a. Khua hi tlang sang tak chhipah a pe iar a. Dai hmun chho te hi chu ram bua tak tak a niin khawi lai pawh hi bawn chhah tak tak vek a ni a. Chu mai bakah heng bawn te hi nipui thaw chho tur, tha chho tun hunah hian chhah tak takin mau leh thing an chahna te chuan a khuh lek luk a. Heng avang te hian anni pahnih tan kawng tum pangngai zawh ngam awm a ni lo bawk nen. Heng lai bawn kar pik chho em em te hi thawm nei lova luh chilh chhoh hi a hau tak lam a ni ta mah mai a. A kar hnuai lam an han keu lahin hnim ro inchhek chah zet te hi a ri ruap ruap zel mai a. Hnuai lam te hi a chung lama delhtu a chhah avangin a kawm ang lo hle a. Khawthim hnuaiah khawdai an han kai lai lahin heng bawn te hian khawchhung dai hmun intin hrul te hi a lo zar zawm chho vek mai a lo nia. An heti takah phei hi chuan an tan dai hmun pawh bawnin a khuh hi chet a harsat phah ta riau mai a. Mahse harsa tak pawha khua hi an bih hmuh a ngai dawn tlat mai a. Hei vang hian dai tam nen lam hnim a inzar ta vek mai hian he pawi khua te inven zia hi min hrilh hre hial awm e. Kulh lah an theu ngawrh hle tih chu kan hmu ta a ni ber a, kulh chhung lamah lah in tam zawk a din nghal mai avang khian dai hmun reng reng hi chu hnim buk chhah zet te hian a veng ta riau a nih tak ber hi maw? A han ti zawi sap a. Chalhnawka erawh a la che buai lo hle a. Chalhnawka hian khua hi zan lamah tal enthlak a luhkhung hram hi a duh riau a. Mahse sawi tak angin kulh hrul leh a chhung dai hmun zawng zawng hi bawn chhah fe fe maiin a zar khuh miau mai a. Heng bawn rorua tawh hnuai lamah te lah bawk vak pawha kal a harsatna khawpa bek vek a ni mai a. An hetih takah hi chuan khua zawng luh khung tur chuan kan tan heng hnim ro hlir a khat te hi dai kan mai ngaihna a awm lo ve ka nau. Heng te hi kan dai ngei a ngai dawn a. An rah hlek lahin thawm a rin duh riau avang hian heng laiah kan kal a nih hi zawngin khing kulh vengtute hnenah khian kan awmna lai kan hrilh hret luk lek a ni mai awm e, a ti ta ngawt mai a. A sawi hi a dikna lah hai rual lo a nia. An rah hlekin hnim kuang leh hnah ro uar tawh te hi a rik uar uar zel avangin basa ngam mai chi lah a ni der lo. Zan an kai tawhah pawh khan hnai tak kulh hrulah an la tawm dun ngar mai a. Khan kaina laia khawchhung luhna tum lah a belin a fai hun mai si. He kawng hian kulh lah chu rem zetin a chhun lut raih a. Helai kulhah hian kulh vengtute chu an vei phe leh zauh zauh thin a. Heti chung hian Changhnawka hian kulh hi tlak lam hretah hel a han rawt a. Chu mi hnuah a rawt ang chuan tlak lamah chuan an han tawlh ta a. Helai atang hian Lalmual chhung lam hi an han chian a, hetah chiah hian Lalmual au thawm khawrh rum rum chu an hre thei ta a. Chu veleh khan kulhin a ep chin si a, kulh pawn chia ding thing tawi zetah chuan muang changin an han kai thuai a. Hetia thing lera an kai hnu hian an chak deuh mai a, Lalmual lo eng ruih chu an hmu thei ta a. Lalmualah hian pawi rual te hi an lo awmkhawm nghuk mai a. An hmel te lah an meichher a chhit en thluah chuan a chhun chiang hlawm hle a. Lalin luh ka puia lah Lalphung vu ta ngei a ni e tih hai rual lova chiang. A kum lamah pawh patar lam tawh hle a ni e tih hriat tak chu a ding peu ul a. Ani bakah hian a mual kil te lah an ding thap a. Lalmual sir kil tinah lah zanlai a ni chungin mipui te chu an dingin an haw haw leh hulh hulh thin a. He mi piah lamah helai hmun hi Lalmual a ni na chungin hmarlawi hnai taka awm a lo ni a. Heti hi chuan chhimkhan lam hi a mual a awiin a rem lo mah a ni awm e tih te chu an hmuh dan a ni a. Tlak lam leh chhuah lam lah an lo inzar thui ang reng hle a. Heti a nih chuan Phungvuta khua hi khawlian an ni lo na chungin an darhsarh ang reng viauin a lang a ni. Chalhnawka chuan Lalmuala inhawt buk pasal tha te chu a chian hle a. Hetia a bih ngat lai hian a mihring hmuh tawh te ngei nia a hriat te chu a hmu ta chat mai a. Chu veleh a bula tawm ran reng Hrumcheva chu hmui phunin a han be sap a. Hetah hian Lalmuala awm rual lai te chu Lalsuakcheva khua pasal tha tirh liam tak te kha an nih thu a sawi ta a. Chutih pah chuan mual sira ding chiai te zingah. Pangtlang khaw mi patling leh nutling a hmuh nual thu te pawh a sawi bawk a. Hetah meuh hi zawng thil kal dan chu a lang ta ruak hian a hriat a. Zakula leh Chalhnawka ten an bum chhuah tak Pangtlang khaw pasal tha te khan an pu khua hi tunah an lo bel tih hi an hmu chiang ta hle a. Heti a nih hi chuan an tan pawh khoh theih tawpa chet a ngai dawn ta tlat mai a. Tunah hian Bualtlang khaw pasal tha te leh Pangtlang khaw pasal tha te hi inlawifin lo sela zawng awlsam tein Bualtlang khua te hi hneh theih an ni turah an ngai a. Mahse sawi tak angin Pangtlang khaw pasal tha te ngei Zakula leh Chalhnawka ten an bumna avanga Lusei pasal tha te liamna lam zawnga chhuak ta te kha an lo lawi lut tlat mai a. Heti a nih tawh si avang hian tunah zawng Hrumcheva pawhin ralpui a phir thiam hle a ngai dawnin a lang ta a ni. Lei lamah an han chhuk leh hnuah chak takin Pangtlang khawdai lam an pan zui thuai a. Khawdai buk an han luh hnu hian tunah zawng Pangtlang atanga kan pasaltha pahnih ten an bum chhuah tak te khan Bualtlang hi an lo bel ta tih kan hmu a ni. Kan heti takah hi zawng an khaw mipuite lah Bualtlangah an lo lawi ta diak bawk nen ṭan lak dan kan thiam a ngai dawn ta hlein a lang a. Lalphungvuta khaw pasal tha te hi Pangtlang khaw pasal tha te hian an thlawp ngei dawnin a lang ta bawk si. Kan heti takah hi zawng dai hmun tin lah per leh ṭhang hnim ro hlirin a bawh chhah ta hle bawk nen khua kan kaichilh dan tur pawh ngaihtuah a ngai ngun ta hle awm e. Tiin Hrumcheva chuan thil awm dan te chu a han sawi ta a. He thu an han hriat hian Zakula te, Ralthanga leh Ngura leh Tawna te ho mawlh chu an phawk ta hle mai a. Hetia khawdai a lo hnim hle mai te, khaw luhna kawng lah a fai riau si te chuan an lung a ti zing ta map mai a. Chu mai bakah Zakula ten an bum liam tak te lahin an pu Lalphunga khua an lo bel diak mai te. Khaw mipuite lain an lo bel zui vek mai te hi an buaina pakhat a ni riau mai a. Heng avang te hian Lusei pasal tha te tan zawng ralpui rel dan a vang ta lek lek mai a. Sawi tak ang khan Khankulla a ruk tak pawhin veh dawn ta mah se dai hmun bawn ro inchap leih luih karah hian insem darh mai lah a rem dawn ta lo hle a. Heng lai hnim te hi an rah chet vaih zawngin kula ding te lain rang takin an thawm hi an hre thuai dawn si. Kulh hrulah la awm khawm a, kulh nekna lai tur a awm lo tawp tih hi a lang sa tlat mai a. Hetah meuh hi zawng an vai hian an mei chheh tual a, ralpui rel dan tur hre lo zetin an ding khawh to hlawm mai a. Mahse hetia ralpui rel dan an haihchham hle lai hian, an zingah a naupang ber maiin kha chen ralpui rela lo chet fuhpui tawh a pu te. A pa te ho leh Hrumcheva te meuh ral rel ngaihna a hre tawh lova thu eng emaw a rawn sawi hmuh zauh chu a mak hial mai. Rei vak lo a ngawih leh det hnuah an meichhem eng raih hnuaiah a rawn dak chhuak leh ngat a. Chutah a pu Ralthanga leh Hrumcheva te chu a han thlek tawn zauh zauh a. Heta an ni rawn pah hmel taka a rawn thlek pah hian Dai hmun hrang leh hnim ro te chu i hal mai tiang u khai. Leh pawh tih hmain mei chhuak hian khan kulh lah a kang kai anga dai hmun kang fai tawhah keini kan thawk mai ang chu a rawn ti ta khauh mai a. Chu veleh a pu Ralthanga lawm lutuk chuan a kut a rawn beng hluai ta mai a. Heti pah hian a tupa Chalhnawka chu nui dir ngut ngut chunga rawn panin, He ralpui rel thu meuh zawng ka tupa ka chhuan zualna a ni hawt e ka ti. Hei ang renga ralpui rel tha lah ka la hre ngai lo va. Hetia kan tih hi zawngin dai hmun kang chuan in tin lah a man kai nghal ngei ang le tih leh a dara rawn vawn chu a han rual thuk a. An thiante lah an lo au lo chauh hi a ni tawh mai a. Hetia tih ngaihna hre tawh mang lova an buai tawh nen Chalhnawka ralpui rel thu hi a hlauhawm dan tur lah a lang reng mai a. Hrumcheva leh Zakula te lah an phur zui ta em em mai a. An naute lah rang takin an hriam te khawmin an lo phusa nghal sawk sawk a. Chalhnawka lain an thlang kawr te tuihnawng chip chiap ah a milu lak chem a zuk tat zui set set mai a. Hetih lai hian zan pawh a rawn rei chho va. Khuan hmasa a khuan hma hretin Lalphungvuta khua Bualtlang khaw pan hian an chhuak ta a ni. Van a var raih tawh laiin leilung erawh a la lang fiah lo hle a. He hun tha tak inṭanah hian Lusei pasalṭha rualte chuan a ṭum thum nan Pawi khua an kal khan tlang dung lama mi chu an veh leh ta mup mup mai le. Tun ṭum zawng ralrel dan danglam tak an hman hun tur a ni dawn a, hei lah chawhnuaka rawtna a nih avangin phur lah an phur kher mai. Bualtlang khaw thut hmun tlang hlawm lian tak bul thut hrul a, luite luan kawi raih na an han chawl a. Helaia an chawlh lai hian khai leh naute u rawthei lian tha tur te kha sat thuai tawh u khai. A then te khan mei lo nun ulangin marawh chu khua atanga lang lo thei tur zawngin in mei eng te kha hnah te khan khuap tawh u khai. In rawthei lak te chhungah te khan meiling vam hmasa apiang te kha thun lut ulangin khawdai hnai pik intanna lai kan thlen tikah awlsam tea mei kan lak kai theih nan hetia kan tih hi a ngai e tiin Ralthanga chuan rawtna tha fe mai a rawn thawh ta a. Reilotea a rawt ang chuan an han che nghal sawk sawk a. He mi hnu hian intiam rual zetin chak lamah an khaw run leh tur bual tlang khaw innghahna tlang zo pang chho chu an pan chho ta a. Rei vak lovah tlang pang intanna chung deuh fe a, khawdai atanga ral hla lutuk tawh lovah an kai a. Chu lai hmun an han kai ve leh chuan thawm emaw te ngaichangin khua an han chuan leh rih a. Mahse khawchhung lamah emaw Khaw pawn khawi laiah mah chuan mihring thawm awm a awm lo va, thawm awm chhun kil thei hrawk hram loh loh te chuan an ral tlang lang paw deuh tan raih tawh te chu a luah khawk raih raih a. Chutah ral thang rawt ang ngei khan Rawtheia meiling an khung te chu an han bun chhuak a, chutah hnim ro rua buk leih luih karah te chuan an bun kual fe hnuah an han chhem alh ta hluai mai a. Hetia mei an chhuah pah hian meichher te la kaiin hmun hran hranah an khaw run leh tur bual tlang khaw innghahna tlang pangtin kang chhuak nghal vek tur khawpa hak zau tur chuan meichher te chu an han khawh te chuah chuah a. Hetah chiah hian leh pawh tih hmain van tawng dawn awm khawp mai a sangin meipui sen lar huam mai chu a inhlap chho ta zuaih zuaih mai a. Reiloteah meipui hian Bualtlang khaw innghahna tlang pumpui mai hi hmar lam atangin a rawn tuam chhuak nghal vek a. Hetah meuh hi zawng vah chaparo tha zet mai kangin tlang lian tak mai a tuam ang hlup hlup hi a ni ta ber mai a. Rei nghah ngai lovin khawdai kulh lah a kai chho chu a ni ta mai a. Hetih lai hian anni Lusei pasal tha rual te lah meikanna hnu fai chho hun maiah hian hriam chikim nen an tawlh chho mek zel bawk a. Reiloteah khan kulh kang kara mihring au rawih rawih thawm lah an hre thuai a, a karah lah meipui invawrh sen chho zuai zuai thawm thum vung vung mai hi chat lak lovin a ri thum hlurh hlurh bawk a. A khu te lah chuan dum ngun maiin khawchhung ngei hi a tuam chho ngun mai a, bawn ro rua kang meuh zawng a lo chak bawk nen reiloteah Bualtlang khaw inhmar lawi zawng zawng chu meipui hian a hlap kai ta thuai mai a. Hetah meuh hi zawng Bualtlang khu a tlu ngei dawn tih hi ral atang pawhin hai chi a ni dawn lo tih hi a chiang ta hle a. Hetih rual hian Lusei pasal tha te chetna rorum tak mai hian sawi lah a hlawh dan tur chu sawi ngai lova chiang sa a ni ta a ni. Lalphungvuta chuan amah sawia au mawlh mawlh tu a nupui chu harh chiang mang lo zetin a han vin deuh tuar a. Hetia a rawn tho a nghal ruaih hian a khawchhung Lalmuala chin hmar lam zawng lo tuam thum vung vung tawh tu meipui eng hi bang awng karah a rawn hmu chiang ta kher mai a. Rang takin buai phili chuk chungin a fapa naupang lam leh Suakcheva u te ho la indang lo te chu a han au tuar tuar a. Mahse heti a auh lai hian Lalnu chuan an tu an fate paw chung chuan pawn lamah tlan chhuah pahin a rawn au leh ta a. A khaw mipuite lah meipui rawn thawk hian anmahni inah te a lo kan chilh nasain an thawmhnaw nena meiin an puma a tuam hlup chunga rawn tlan chhuak alh hluah hluah te lah tualah an tlan de tung tung tawh hlawm mai a. Hetih lai hian meipuiin a siam thlirum leh thal thlirum thawk kual insu kual ta thin lah chuan meipui chu lei hrulah te luang pur pur khawp a nasain a rawn beng hniam ta thut thut mai thin a. Hetia hmar lawi in tin a kan tawh lai hian Lusei pasal tha te khan mei an chhuah dan hak an rawn zoh sa bawk nen chhuah lam atang leh tlak lam atangin meipui chuan a rawn kan hual chho ta buan buan mai a. Khua lah a la thim hle na chungin meipui eng sen tur ngun mai leh a khudum ngun mai inpawlh eng sen rum hi a rap thlak em em mai a. An khaw pasal tha te leh tlangval te lain mipui leh an ran te chu chhan theih theih chhanin an puiin an tlan kual nasa hle a. Mahse hetia an hruai theih ang ang te hruaia chhimkhan lama an tlan nual tawh lai hian meipui hian chhimkhan lam pawh a lo thleng hman reng tawh mai a. Heta meuh hi zawng meipui hian khua hi a kan hual e tih hi pasal tha te hian an hre thuai a. Sawi tak ang khan thli chet leh kual ruih ruih lahin lei hrulah te tual lai zawng zawng ut nghal thawt thawt khawpa meipui ding luah lai hi a rawn chhem hniam leh thut thin avangin kanghlum an tam ta em em mai a. Chung lamah lah kang meikhu chheih chuan vapui rualin meikhu chu thlawh helin an vir hut hut ta mai a. A karah lah mitthi te ruang beisei mu leh cho ak te chu an rawn thlawk rak tuar tuar mai bawk a. Khankula ding te lah khawdai awi pial vut atanga meipui rawn invawrh lut thut khan a lo hlap pha nge ni? A tirah khan an thi nghal vek a ni ber a. Chhimkhana ding te pawh meipui hian a kan hualna lamah an kang hlum nasa hle a. Heti chung hian Lalmual hi a fai zau lai ber a nih si avangin a la dam awm chhun chhun te lah an tlan khawm ngawt mai a. Heti chung hian heng hote pawh hi an sir hual tinah meipui hian a rawn tuam hual tlat tawh avangin an tan dam khawchhuah ngaihna a vang viau dawn tih hi a lang reng mai. Lalmual hnai tawh takah meipui a rawn lut kual vek tawh a. Chutah meuh zawng pasal tha rual te chuan Lalmuala leiah te chuan mipui te chu bawk turin an au kual nasa ta mai a. Tunah hian meipuiin a urhlum loh pasal tha pathum te chiah an bang tawh a. An ni bakah hian tlangval rual khat te chuan an mite hi an la thlamuan hram hram a. Laltu leh fate zingah lah thi an awm nual tawh a, an lei deuh lai Lusei pasaltha te hian mei an chhuah dan mawlh hi a fuh em avangin hei meuh zawng inruna rapthlak ber lah a ni dawn tih a hriat hle a. Lalchhungkua te lah a laiah an tapin an chiau vawng vawng a, an khaw mipuite mang ang lah meisain sir tinah a rawn hual kual avangin an chiau ngawt ngawt tawh mai a. A tir ata meipui hi a inlaklawn pawr laklawh tawh avangin Lalmual a rawn kan hualnaah hian al lah hi a inchhawk zawm sen chho zuai zuai mai thin a. Hei hian tu tan pawh mang anna hi a thlen hle lo thei tawh lo va. An tawmkhawmna chin Lalmual lah a satin a sa huam huam tawh mai a. Lalmual hrula mual kilte in erawh inkhat zelin a la dai dang e tih loh a la rawn kang thleng lo mai chauh a ni a. An mual kil te in tin lah in dang zawng zawng aia lian a lo ni bawk nen, hetia leia an hmai te phuma an bawk thuap pawh hi an him kher angem tih hi ngaihtuah tham fe a ni ta a ni. Reilotea Lalmual lam hawiin meipuiin a siam thlichhiat leh kual ruih ruih chuan a rawn beng leh huk a, hetah chiah hian meipui chuan Lalmual a rawn hma zui leh ta zuai zuai mai a. Chutah chiah chuan Lalmual kil in tin te chu a rawn kang kai nghal chu a ni ta mai a. Chu veleh pasal tha rua te inngaihtuah fim thut chuan Lalmual kil te in bang te chu a kan nat lutuk loh nan hawlh thlaka thiah hmasak tum chuan an che nghal sap sap a. Mahse an tan khu a tlai zo ta tih zawng zawng hi an neih zo ta nge ni? Meipui alh ding luah kar atang te chuan thalfang a rawn thlawk lut ta zawk zawk a. Heng talfangte hi meipui rawn thlenna chin piah lam chi atanga rawn kah hi a ni tih lah pawi pasal tha leh tlangval la awm chhunte hian an hre mai tawh tlat lo. Heng talfangte hian an awmah te, an awrah te a rawn thil zawk zawk ta mai a. Hetah meuh hi zawng Lalmuala meisain a ur avanga na tuara che rawih rawih mipui la damte au karah te chuan patling na tuar thawm an khek ta rawih rawih a. Hetia thalfang a rawn thlawk lut nasa ta tulh tulh ah hian naute u tualah hian bawk rawh u khai. Ralin min rawn hual chilh a, tunah zawng kan tan thih huama lo nawr let thuai lah a ngai e tiin pasaltha te chu an au khawk ta rawih rawih a. Mahse tualah an mite zingah bawk pil tura an han tlan luh lai hian Lusei ho te thalfang ngei hian a rawn thil let zui leh ta tawp tawp a. Heti an rawn kah lai hian Lusei hote hian meipui hual chhung Lalmualah hian an rawn luhkhung duh der lo mai bawk si. Ralthanga leh Hrumcheva te hian meipui kara helai mual chhunga zuang lut lo tur hian an naute hi an au kual ngat ngat reng a. Chuti lo chuan meipui hian mual chhunga a kan hual karah an thi ve ngei dawn tih hi an hmuh dan a ni tawh miau mai a. Heng avangte hian meipuiin a sawn luh chin kang zo tawh. tual hmun tin atang hian lal mual hi an tlan hel per per hlawm a. Heti an tlan hel pah hian an pasaltha la dam awm te awmna lai te chu an kap khawh zui leh ta zawk zawk a. Mahse rei nghah ngai lovin mual chhungah hian mipuite mang ang au thum mum mum thawm pawh a chuai ta rawih rawih a. Hetah chiah hian pasaltha dik tak te zepui chuan anni Lusei pasaltha te thinlung hi a rawn luah ta a ni. Chalhnawka te, Zakula te, Raltawna leh Ngurhlei te chuan Pu Ber leh Hrumcheva te chu an rawn be thuai a. Hetah hian thu dang sawi lo chuan anmahni ep zawnga che thei awm pasaltha te chu an kap hlum vek tawh nia an hriat thu te, tlangval te zingah pawh che thei reng an awm a an hriat tawh loh thu te an sawi ta a. He thu an sawi pah hian he khaw mipuite hi zawng kan tan hnawksak an ni lova, Anni an thih fai vek hi zawngin khuanu duh dan lah a ni dawn lo ria ve, tiin anni ho chu hruai chhuah dan an zawn a ngaih thu Zakula chuan a rawn sawi zui ta a. Mahse meipui hian Lalmual kilte in tin leh Lal in te hi a tuam pawr lai hun tak a ni tlat mai a. Hei vang hian Hrumcheva leh Ralthanga te hian mahni in bara meipuia zuan luh hi zawng a dik dawn lo ve, naute u. Kan mite an ni lo va. Marawh chu mei hi a nem lai chuhna hun a awm tikah zawng theihtawp zawng kan chhuah ang chu tiin an lo chhang a. Heti an nghah leh hlek hnu hian in pakhat kang zo duak karah Lalmual chu a rawn lang thei ta teh mial a. Hetia mei a han deuh tak lai hian Chalhnawka chu rang leh chak zetin a lim lut ta phut mai a. A hnungah Zakula te, a pa te pahnih Tawna leh Ngurhle te lahin an zui lut ve thuai a. Mahse Lalmual an han luh lai hian tute mai pawh chu meipui chuan a lo ur hmin ti tih hi a lo ni tawh a. Chutia thil awm dan an han hmuh chuan rang takin an khawh chhuak leh thuai a. Hetia anni ho an tlan chhuah leh hnu hian meipui rem hun hi an nghak ta a ni. Lalmual tuam hlup khawpa meipui la ding luah a han ta maw tia Lalmuala ruang let zo zai te chu a tam hle a. An ni bakah hian tual khawi laiah pawh chuan mihring ruang kang ut riam ruam te lah a let pheng phung mai a. He mi tum meuh zawng ralpui reltu Chalhnawka finzia te, a ngaihtuahna chak zia te lah a lan lehna a ni ta chiah a. An heti takah hi chuan chuti tak maia pawi khua an han sawi sa ta mai chu Hrumcheva leh Ralthanga te tan zawng a hlawhtlin thlak zual hle ang le. Hetih lai hian an han insingsak a, an pawi ral thah beng te, a bikin mipa te beng an hleh mawlh mawlh lai chuan Chalhnawka piah maia ding peu al reng chung zinga chu a rak ta thawt mai a. Zinga hian in pakhat kang bang kar velah ro tha a awm takin tih thu-ah kawm kar a tap lai tak a ni. Zinga nakah sak hian thalfang hi a lut chiang hle a, chu veleh Chalhnawka pawh an rin lohna lamah dai hmun hnai taka Bualtlang khaw naupang ho ten hlum an sawh thinna bel lei khur zuan chilh chuan a liam thla nghal thuak mai a. He bel lei khur a han zuan thlen chiah hian thir chang tak inkhak ziau ri nghal thawt thawm lah an hre nghal vek a. Chu veleh hawhawiin helam hi an rawn pan ta ruih ruih a. Heti Ralthanga hova helai an rawn thlen lai hian Pangtlang khaw pasal tha khauh ber mai, Kelbawnga leh Chalhnawka te lo inmal bei lai hi an rawn haw haw chhilh nghal ruih ruih a. Ani Bawnga hian ral atangin an khua hi a kang vek tawh tih a hmuh hnuah an pu khuaah ngei hian a naute chu a hruai luh hnuah an chet sual lai khan helai bel lei khur thuk zetah hian a lo tawm him hman a lo ni a. Ani Kelbawnga hi a palian bawk nen an hun tawn rap thlak zet leh an tlawmna hian thih ṭih lo khawpa at sona khawp thinrimna a lo siam chak tawh tlat mai a. A heti takah hi chuan a fa rual lek tur Chalhnawka nen an han innuai ta ah hian a khek hian a khek hi a ni hawt tawh a. Chalhnawka hi thah ngei lah a tum bawk nen a chem lah a pawng vai zawk zawk mai a. A thapui lah a feiin a hmai tlang bing bial hmum mai kara a mitmeng zim sen val kulh mai te chuan a thinrimna a hril zual hle a. Heti lai hian heti khawpa a nawr chung hian Chalhnawka hian thlang lamah khawdai awih lamah a nawr tawlh thla dawr dawr mai a. Heti lai hian tum hnih lai chu Kelbawnga hian a bul maia thingbul lo ding pir vu chu helin a rawn sat thawi ta thuak thuak a. Helai thingbul hi a zung lam ṭona lah a thlar a lian bawk nen a inphen pa a chem a rawn vai thlawk ta ṭhinah hian Chalhnawka insiam rem leh lai bek hi a rawn hlawi pilh chho ṭhawt mai a. Mahse Chalhnawka insiam rem zui leh thuai hian chhim lamah helin a han phei nawr nghal buai buai a. Heta a han tlak chhilh pah hian thingbul chhanah hian Kelbawnga hi a han vai hnan ta ngheng mai a. Heta a han sat ta ah hian thisen lah a per nghal thawt a. Mahse hetia a kawng bawr a hliam tawh chung hian Kelbawnga hian inhrosa chungin a la rawn bawh let ngam tho mai a. Reilotea Kelbawnga hian a ṭan hmun phet thut hi persanin an hnuai mai rawhung kang filh rul tawh kara zuan thlak chu a han rual leh a. Helai tlak luh pah hian nang lusei hnam chawm mai mai lakah hian kel a lu hi a tla dawn lo ve. I ngam a nih zawngin rawn tawh hnai langin helaiah hian i han inchansawm ta law law teh ang tiin a au khawrh zui ta rum rum mai a. Chu ve leh haw haw-in Lusei pasal tha rual te chuan Chalhnawka chu an lo au tang zui leh zat a. Heta Chalhnawka rawn thawk thla leh hian, Khawnge ka tawn tawn ka beih mi? tih leh Kelbawnga tawmna lai rawhung rawn vaih chilh thlak chu a rual ta buaih buaih mai a. Hetia rawhung kang bang, a kung bul lam chin hlam aia sang sanga la ding lawr fur kar a rawn thiah thlak lai hian Kelbawnga lah thlang lam zelah Rawhung kar si ah hian a lut thla ril sauh sauh va, hetia rawhung lian tak kar thlang lama tawlh zel pah hian rawn tla lut ta che Nava. Hei ngei hi pawihnam huaisen te hun tha pawh a ni ngai e, tih leh hnuai lam zela tawlh tlang tuma luh thlak chu a rual leh ta a. Hetah meuh hi zawng hetia thlang lama tawlh chhuah thuai a, helai rawhung kar atanga a zuang chhuak tur lo chan hi Bawnga hian a tum tih hi Chalhnawka hian a man thiam zui chat a. Hetih lai tak hian Hrumcheva pawhin Kelbawnga thil tih dan fingkherek zet hi a huat awm riau hian a hre ta mai a. He a ngaihdan avang hian thawk leh khatah Chalhnawka chu a han au tur a. Hetia rawn auh pah hian, Pak chheih kha, keimah pawh i rawt a, ti ta che le. Kha, kha pawihte pa kha nawr thuai la, a til kha laksak rawh khai ka nau, tiin a han fuih tang pah tuar mai bawk a. Chu veleh Chalhnawka chuan rang zet maiin a rawhung ṭhiah zinga a chhawk zawh chiah rawpum chang rel rawl, banpuam tiat vela lian leh a chhawkna zum zet mai ban chu a rual ta zawk a. Heti a ban zawk pah hian rawhung a ṭhiah ven tawhna lam chak lama rawn tawlh chhoh hi a rual ta a. Chutah a veng lai a rawn thlen veleh inher zauh pahin rawhung veng laiah zuan luh a han rual leh a. Helaia a zuang lut ta kher lah Kelbawnga chuan inhrosa chungin thlang lam atangin a rawn pan zui ta chat mai a. Mahse hetia a rawn tawlh hnai chiahin Rawhung kara mau pakhat a han vuan chiah tia Chalhnawka chuan a mau lek lai chu rang lutuk takin a zuk chhun nghal zawk a. Hetah meuh zawng Kelbawnga hi Rawhung kar thlang lamah hian a zak dawh taka Chalhnawka'n rang zet maia mava a zuk chhunna a zak dawh a bur ngur chung chuan a ṭhingṭhi zui ta rawp mai a. Chalhnawka la inṭum thum lai chu meng vual chhah tap tawh khawpa thinrim chuan a han hawlh luh belh sawk sawk a. Hetia a han hawlh nat zui tak hleah hi chuan Kelbawnga nak nem lehlamah hian a zuk chhunna mau hi a rawn tlang chhuak ta rung mai a. Chu veleh Lusei pasal tha rual te chuan haw hawiin an rawn thawm chhilh zui ta hluah hluah a. Helai rawhung zau tak kara an insualna lamah hian Chalhnawka hi a rawhung ṭhiah hriamah te hian a in at pem nual a. A heti tawh chung hian he inbeihna ropui tak hi a hun takah a ti tawp ta chaih a. Hetah chiah hian he khawrun a nih ata a thi hnuhnung ber Kelbawnga pawh hi thah a ni ta a ni. Lusei pasal tha rual te han thawk ta tak tak zawngin an bei na deuh nge ni? An ral do lai pawi ralin Tiau kana an rawn run hmasa teh fo mai an han rulh let dan hi a thawk na hle a ni ber a. Lalphung Vuta khua Pangtlang khaw kang hi a thut hmun tlang pumpui a kang bawk nen inrunna awm tawh a zawngah khaw kang a zawngah a rap thlak ber tum a ni awm e tih tur a ni a. Meipui chhuak thawm leh a alh sen zuaih zuaih mai te hi hmun hla tak atang pawhin hmuh theih a ni a. Hei hi pawi pasal tha Tiau neka zuk thla thla te let leh pawhin an hmu thei hial a. Kha meipui kha a nasat ang bawkin khawtualah an khawmi mipui te leh pasal tha te lah an thi fai kel hi a ni ta ber a. Tunah hian tlan chhuak ta pawh an awm mang awm lo ve tih tur a ni a. Hetih karah hian Lusei pasal tha te hian kha meipui chhuak kha khawtin deuh thaw atangin a lang dawn tih hi an hre ve khiau mai a. Hei tak hi Hrumcheva leh Ralthanga te tan hian ngaihtuah hmai chi rual lah a ni der lo. Khua a var ruih tawh hnuah khawtual kang ut ung thualah an han lawi khawm a. Chutih lai chuan mihring ruang let rem rum te hi an tan lah thinfai sen chi rual a ni lo. Ralthanga rawn hawi vut chuan Hrumcheva chu a rawn thlek thuai a. Chutah an hnehna ropui zet chu a hre reng tih hriat taka nuih dir ngut ngut pah chuan, Hei bak bak ral kan nawrna ah hnehna kan chanchian hi va la awm ngai suh khai. Marawh chu zan lama kan mei chhuah khan khawtin te mit a la hle dawn a, kan pawi ral chan mek te lah in an hmuh hmaih dawn lo tih hi thil langsa a ni awm e. Kan ral thah te beng hi hlep ta thuai thuai ilangin Chaklawi lamah tukthuan pawh hi kan rel mai loh zawngin pawi hote chuan min rawn bih khiau ta awm e. Kan fimkhur hle hi a ngai tawh a, kan khawrun tum ber Lalhrivuta khua te hial chuan kan chetna kha an rawn thlir hman hial awm asin. Tuna kan thlen chin hi a chaklawi tawh hle a, kan pipute khawsakna hmun hlui te lah hmun tinah hian a awm ta a nih ber hi maw? Hei hian kan khan kai chin hi a chak tawh zia a hrilh a, kan heti takah hi zawng kan chet kan khawsak pawh hi fimkhur luat a awm ta dawn lo ve, a han ti sup a. Ralthanga sawi hi a dik viau mai a, tuna an luhna chinah hian hmanlaia an pi pute khaw hlui leh kawng tum ruh hlui te lah an hmu nual tawh a. Tuna an khawrun zawh chauh Pangtlang khawchhim lamah te hian an pi pu ten Tiau chhakah khua an dinna leh an sul hnu te lah an hmu nual a. Heng lai ngawpui tam tak kar hmun tam takah hian heng khaw hmun hlui bakah hian lungphun leh seluphan zarna thing bul lam lo la ding te hial an hmu nual tlat mai a. Hei tak hi Hrumcheva pawhin a lo ngaihtuah tawh thil a ni a. Heti hi chuan an tan hian an luh chin hi a ril tak zial a, hai rual a ni tawh lo. Ralthanga rawt angin khua chu rang takin an chhuahsan a, tunah meuh zawng pawi ral ho beng leh an lu hrum lah an la hnem bawk nge ni? Tai hnang hlai pan thlarh mai a, an thil tlar tuar thei hial a. Hetih lai hian sawi tak ang khan Pangtlang khua an runna meipui hian pawi ral te chu a thawng nasa hle ang tih te, He khua an runna mei eng te avang khan khaw thenkhat lal te chuan ralpui phiarin an ni hi an rawn chhui zui mai ang tih te hi an rin dan a ni a. Heng avang te hian khaw hmun hi biruk san thuai a, an lo leh chan lah a ngai tawh tlat mai a. An ruahman angin khaw chhimdai atangin an han chhuak a, chhimdai chhak lawia an khaw run ram tak Pangtlang khaw thut hmun chu an liam san ta a. He khaw thut hmun tlang pang thla an kal lai hian khua pawh an chuan uluk hle a, mahse pawi ho te hian an la rawn veh hnai lutuk lo nge ni? An thawm awm te, an mahni awm te chu an la hmu mai bik lo va. Heti chung hian buaina lian tak an la tawk thei reng tih hriain an khaw run ram tak pang tlang khaw thut tlang lian tak pangah pawh hian an inkulh duh ta lo va. Ruamah an luh hnuah engtik khawtik lai mah a tumahin an la luh pawh ngai loh ni mai awm a mawi ngawpui chang zet karah an lut ta a. Helai ruamah hian tukthuan pawh an bawl sawk sawk a. Tukthuan an bar kham hian khawchuantu tur mi sawm lai an intir chhuak leh ta a ni. An tan khawiah mah vah mai mai chi a ni tawh lo va, tunah hian hliam tuarna deuh ber zinga lah a naka Kelbawngan thalfang a kah luhna khan a ti chau ta riau mai a. Khawchuantute an rawn let leh lai, chhunlai kai pelh lam tawhah zinga hi a chat zui ta tlat mai a. Heti an zingah thi an awm leh tak si ah hi chuan kan che thatna ai a thlen tik lai ngei pawhin hei hi kan tawh theih reng thil a ni reng a ni naute u. Tunah hian pawi ral ho te hian keini lah min la chhui emaw min lo bih thla khiau thei tawh reng a, kan hetih takah hi zawng tuna kan tapna chin pawh hi awm muanpui sur rengna chi lah va ni suh khai. Tiau lah tuna kan tapna atang hi chuan thlang ral fe a ni tawh awm a, kan heti tawh si ah hi chuan kan sawn zel dan tur pawh hriat reng a ngai ta e a han ti leh a. An heti takah hi chuan zinga ruang pawh hi muang tawh lovin an han zalh thuai a, he mi hnu hian ruam hi chak lamah kaisanin an chak lawka tlangte veuh chu an kaichilh ta a. Helai atang hian khuate chuanin Pangtlang khaw thut hmun hmar lam deuh tak kang var vuk tawh te chu an han thlir thla a. Hetia khawhmun kang tlang pumpui var vo tawh an zuk thlir lai pawh hian thil danglam awm an hmu leh ta hauh lo va. Heti a nih takah hi chuan anni Ralthanga leh Hrumcheva te hian rorelin kan thlen chinah hian chhak khua i pan leh teng u khai. Marawh chu khua hi nghak tlai leh hret ta ilangin zan lamah deuh zel kan inkawi chhuah hi a ngai ta awm e tiin Hrumcheva chuan a ngaihdan a rawn sawi leh ta a. A sawi ang hian an chhak lawk tlang te veu hi an han awm chilh leh rih a. Hetia khu an nghah tlai lai hian khawchuana buai pawl pawh an chawl hman tawh lo a ni ber mai. Zana kaiah pawh khawilai ram mai pawh chu a reh ruih hian an hria a. Hetia ral a muang riau anga a lan lai pawh hian a rukin hlauhawm erawh a hnai reng hi a ni ber mai. Mahse an khawchuan chinah an luhkhan hi chian a, an kai duhna hrivuta khawmna lam hi an tinzawn a ngai tawh hle a. Tunah lah Hrumcheva te, Zakula leh Ralthanga te meuh pawhin an thlen chin chak tawh zetah ram te hi an hre tawh lo hle a. Rei vak lovah khawchuan tute pawh an rawn haw a. Heti an ni an rawn haw lai hian chin inzawtin an han phusa nghal sap sap a. Khawchuan tute hian an chak lawiah chuan khua eng emaw tak ni awma lang chu an hmuh thu an rawn thlen a. Helai khua hi tlangdung lian vak lo chungah Mar zawnga an piah maia tlangdung inkhawh zuia awm chu niin an hria a. Hetih lai hian helai tlangdung va pawh thuai hi an tum zui thuai a. Zanlaiah helam an pan lai hian harsatna hranpa pawh an tawk lo viau va. Mahse helai tlangdung an lawn dawn lai hian an hnuai mai luiteah chuan thawm an hre ta thut a. Chu thawm an han chian deuh lah chuan chu thawm chu a zawi zui ta hle a. Beng leh mit tha zual Chalhnawka leh Zakula te hian sathawm an niin an hre lo hle bawk a. Heti an din zui thap lai hian Ralthanga la inmeng ku chungin a beng hlaipui mai chu chu luite awmna lamah chuan a chhi hru mai a. Heti a ni meuh pawhin a chik hle avang hian an naute lah thaw dep depin an awm tawh a. Heti an la awm ngawih leh det lai hian Chalhnawka chu zawi muangin a han tawlh liam a. Chalhnawka hi Zakula chuan zui thuai pahin, Keinin kan zuk chian ta nge? tiin Ralthanga chu zawi sapin a han bia a. Heti anni mit leh bengfing leh var te an liam hnu hian an kawi te nen anni ho hi an kun hniam nghal hle a. An hriam te lah inhrilh chawp ngai lovin an lek sang nghal far mai a. Hetia Chalhnawka leh Zakula te an luh thlak lai hian thawm lah kha a reh hmin zui hmak mai a. Mahse hetia thawm reh ngawt hi thlamuanpui chi erawh a ni der lo. Chalhnawka chuan amah rawn zui zattu Zakula chu thim zingah a han thlek zauh a. Chu mi hnuah inhrilh chawp ngai tawh miah lovin chhim leh hmarah an han inthen thuai a. Hetia an kal hran ve leh hian an vehna lai zawn pawh an pan nghal chat bawk a. Reilotea an mit fim zet leh beng tha zet te chu an hmang ngun bawk nen chulai luite mawng lam hreta tute emaw kal phe ta zauh chu an hmu rual ta thawt a. Chu veleh Chalhnawka chu chak takin a khawh thla chu a ni ta nghal mai a. Zakula pawhin chhim lam atangin tlak lamah Chalhnawka rawn thlawp tur chuan a rawn tlan khawh thla rang hle a. Mahse Chalhnawka duk thla phut thawm hi helaia lo awm te hian an hre ve deuh nge ni? Luite mawng thla chuan chak zetin an liam thla nghal thuak a, an hnung maiah Chalhnawka hian a um chak thla leh ta hle a. Zakula la in luite tlak lam kam atang chuan a rawn leh hual chak hle a. Heti an nin an rawn hual takah hi zawng helaia luite mawng lama lo awm pawipa pathum te hi an dang chep chu a ni ta mai a. Mahse anni pathum hian anmahni rawn hualtu Lusei pasaltha pahnih te hi an hre chiang tawk lo nge ni? An zinga pahnihte chuan an tlan luhna lungpui phen atangin thalfang an rawn chhuah ta mai a. Chutah meuh zawng Chalhnawka chuan a thing zum tawn pakhat chu ri vung zawk khawp a naiin a han thlawh thla ta a. Chu veleh an zinga pakhat chu a awr dawmin a ṭhingṭhi khur ta chur chur a. A ṭhiante pahnih lahin pawi ṭawnga rak nawk nawk chungin an petek san rang hle a. Heti an petekna lam hi Lusei pasalṭha pahnihte tan bona tham khawpin an fing tawh tlat lo. An ral um lai pawi pahnihte chuan an ṭhianpa tlu reng pawh chu ngaihsakna chang an hre tawh lo va. Anni pahnih hian him taka bik bo thuai mai hi an tum hle tih lah hai rual a ni lo. Pakhat zawkin pakhat zawk tlan lohna lam a pan thuai a, heti an inthen phawk lai hian luite hi an persan dawr dawr a. Hetih lai hian pakhat zawk hi chhuah lawi lam hretah an mi hriat loh rawn che thut te awm lohna lam ni awma a rinna lamah a tlan a, a thianpa pawhin tlak lam ngawpui chu panin a tlan chak hle a. Mahse chhuah lawi lama rawn lut zeuh pa hian thingbul a hel zeuh rualin a chhip hrum zial rawn ṭham nawk tu chu a din phah chiang hle a. He pa, amah rawn ṭhamtu kut bawr lah a len ang bawkin a chak em em mai si. Heti a rawn ṭham pah hian he tlangval lian zet mai hian kun nghal zawk khawpin a rawn hruai pah nghek mai bawk a. Hetah meuh hi zawng he pawi pa tan hian damchhuah lehna kawng a kaw ta lo viau awm e. Chalhnawka chuan a mi man pa pawi pate hang mek mawk chu thim zingah a han hruai leh nghek a. Mahse a tum angin a nung chunga man a tumna chu a hlawhchham dawn nge ni? He pawipa hian a chem phawiin a ṭham beh tlatna kut chu rawn zai tuma inleh chu a rual ta thut mai a. Chu veleh Chalhnawka chuan a ṭham beh rengna hnuai lam thingtu luang karah chuan a han phih lut zui hnawk a. Helaia a tlak luh rual hian he pawipa lah tlan chhuah leh tumin a inhai buai nasa ta hle a. Hetah meuh hi zawng he pawipa hian inman tir hi a tum lo hle tih lah Chalhnawka hian a man thiam ta mai a. Heti a khawsak dan a thlak hle takah hi chuan, E khai, i nunna han zuah hlek ka tum tak pawh awm that duh loh phah nan i hmang ngam vei maw? tih leh a tawlh chhuak tur ke reka man chu a han rual a. Heti a ke reka a man pah hian a han pawt dawk zui zawk mai a. Heti a han pawh dawh thlak zawk lai hian he pawipa hi hnahthel nalah hnahthel leng chuai khawpa chiang chuan a rawn tawlh let zawk a. Chu veleh Chauhnawka chuan leiah rah beh zui zat pahin a bawh bet ta hmiah mai a. Mahse heti a bawh beh tlat lai hian he pawipa hi a tal nasain a chem lah a la hum tlat mai a. A hetih takah hi chuan tum khat chu Chauhnawka mal bawr thawi thuak hian a rawn zai zui thei tho mai a. A hetih veleh hian Chalhnawka hian a ban rekah a lo man fuh chat hnuah ama chem ngei hi a awra chuk tuah tum hian a han kuai chho ta a. Rei vak lovah an inpalen hleih bawk nen Chalhnawka chuan chu pa khabe hrul hnuai lamah chuan ama chem ngei chu a han nawr lut a. Chutah rang em em maia zai nghal sawk pah chuan a chem chu a pawt tawlh tawn ta bawrh bawrh mai a. Hetih lai hian an innuai thawm lah a reh zui hmak a. He mi hnu rei vak lovah hian Zakula pawh pawi pakhat hnung khirh chungin luiteah hian a rawn lut chho leh ta a. Chalhnawka leh Zakula te hian heng pawi te hi a nung chunga man an duh hle a. Mahse an nin an lo ep let danin a zir lova leiah an zinga pahnih kha chu an that lo thei ta lova. A la dam chhun pakhat erawh Zakula hian a rawn rek bet ta hlauh va. Hetia he pa an mana an khirh tlat hnu hian chhak lamah An thiante an lo awmna lamah khan an lut chho leh ta a ni.